ole ka channel clear tu te ma san che bele kule tun tu ma hianin YouTube a video te audio a ngai thlak tan kan sei dona tin phone screen kan off chung po in YouTube a video te kan ngai thla thei don ni chumi tu chuan am sabara Chrome browser kan open ang Chrome browser kan open anga .youtube.com kan search ang chuan atiang hian alo langa ka thai bial dot pathuma hian kan lut anga desktop site ah hianin kan hmetang in load meka net chak vak lo deuh hleka heng hi video kan ta pakhati kan thlanga hei kan in lo anga net hi chak vak lo deuh a kan hianin kan hmunga tin a in play ta a hei achi skip logila kan hmuwa hianin kan back popang home button kha kan hmet anga kan back top anga chuan notification kha kan slide thlang chuan kan slide thla hetah a hnuai berah hian kan hmunga ka thai bial hi hemi hi kan en lo anga tikhanin audio in kan ngai thla thei dawn ani tin phone hmai thim pawh khanin enila tahin kan la ngai thla thei tho ani phone hmai thim chung pawh khanin ole khati zawng kha tun tuma video chu ni mai ta se he ka video hi tha in ti ni chuan khawng min lo like share min lo subscribe ve ula hriat thiam lo dang in nei ani chuanin comment box a lo seu ula kan hrilh fiah dawn u nia vai in